Hei vawiin ah hian mithi inah an kal a he kan nula chuang awm chhun ania a hmel te hi tha ania Vanziki a nih hi a nui te hi aw Vantum chhingi a nui te hi a mawi ania in lo sawi dawn ania comment lamah a number te pawh an nei ani tikhan sawi aw a number te pawh a lo chhawp chhuak mai thei a ni. He vawiini ah hian kan hlawk pui khawp mai a kawng ka rawn block phei bawk a mithi in tak kha chu ka ti lang ta lo a tih lan chi pawh niin ka hre lo a chuvang chuan tunah hian ih thian thenkhat te leh kan kalpui ten ral turin a han chho leh a kan nghak mek a tah hian saipum thin veng tawp ah waiting shed ah hian kan awm mek a ni. Kan kal tep tawh a kan haw tep tawh a mahni lam mahni in lam panin eh kan kal lohna hian min dang a ni deuh ber tawh mai a ni. Lungngai na i ti um ta naw nia, tap na i ti um ta naw nia, thihna turin mi ngam ta naw nia, chung hunah leng bik a, Krista thu Hei hna in mithi kan dah hmai chu i ka ti thleng mawi tawh a chu mi ta, kan chu thu mi ha mi chawlh lian vel na mek a ni. He unau pa hi a nat lel khan vawi lai vawi khat lai khan a nat an tikah dan dar 11 leh ti 12 a lan ri nawi dawn an mi hung ko a, ka hang fe ah lo tap ru ru da khum ahin. Thihna um nawk ta lo nia, lungngaina dam, ṭapna dam, natna dam khawp um nawk ta bawk naw ni. Thil hmasa hai ta bo ta tiin Lalpa na thu thar mal mi sawm pek rawh se. Vawisu ni nei lungngai a ni, ei ṭap a ni. Isu meuhin. Tuna ka awmna mek hi percent chhip Kan tih khawhlui atanga percent chhip atanga helai kawngpuia an pen thlak hnua percent tia an sawina hmun lai tak khi a ni a ih khing lai he lampang chho ah te pawh khan in kha a awm a chuan he lampang thlang ah te khan in kha a awm a ni tunah chuan he khawhlui a nih leh nih loh pawh hi a hriat tawh lo va helai tuna ka tih lan na lai tak hi. Ih biakin awmna hmun thin kha a ni a hei vawiin ah hian helai hian P W D in hydrant hi a rawn hai thla a ih a tha khawp mai a ih a nuam pawh a nuam tawh a ni kawngpui pawh ti hian a zau phah a ih hawi vel te pawh hi a nuam a ni umm he lampang te chhuah lampang ka han ti lang chin. Aw heng lai velah pawh hian huan an nei a eh khu lai khu tui rial tui khuah khu a ni mai a ih paw chuk mai a chhum zingin ih enge a ti lang fiah lo va ih ni hi a tla tep tawh a eh P W D ten he kawng repair hna leh side drain ih hai thar hi tunah hian. An thawk mai a ni an thawk mek a ni North Hlimen leh Saipum inkar kawng a ni a he kawng hi Serkhan to Bagar road an tih thin kawng a kha a ni tih lai kha kan sawi duh a tlang nupa ang deuh a lang khi he percent chhip kan tih khawhlui khaw nuam tak mai tlang sang a awm he khawlum pawh kan hre ngai lo na hmun kha a ni a khilai tlang khi nakinah han kal leh te pawh a chak awm khawp mai a han kal ngei te pawh hian tum ila hun te a awm chuan. Va hrik nupa kan chhuk ang kan en chhin ang aw min hlau ang aw aw. Pakhat chu lo awm a kawngah a kal phei zel a min hlau khawp mai. Saw te chu va hrik nupa pakhat a thlawk tawh a pakhat la awm a ni kal phei dan dan mai. A ngam khawp mai hei chu a pa hi chu a nu hi chu thlawk kai daih tawh a. Thlawk kai daih mai. Lalpek hlu a ka beisei sang deuh hlek a. A thiam maw?